Ole, IMPR sangtu pu B.Lalchhanzova minister chuan luklaya press conference nein hun apanga enge asoya enge machop an nei lai ram tan hian tikha kan ngai thlau don ni kan kalve lawa pulon khetaral te YouTube channel atanga te kharak so kan han react wenga impon ise Puchanzawa hian LADC tan enge vision nei ti hi kan ngai thlau oh Hey, Voina. Nimin Maya Khanin ZPM General Headquarters in Media Chairman Minan Road Thara Helaya Longklai Lairam in Thanden Chena Karma Salama te local to Kania Tuna kan local lea Nimin Lama kan Chief Minister Howin Lunglei High Power Committee meeting te kan atena Sumi Pachuan Lunglea Mizoram State University Omrose Tiin Apuan na hunte Kanron Manga Tubula kan ito ang khan ZPM Media Chairman Ruot Harkalauni Bok siya wangin Helaya ka hunne Remchan Masak Pera Lai Distrika MJA tenena Titi Hona Inkom Hona Hannehi Tul Katia In INPR lam Encol 2 te Kanni Boka wangin Puntina kan kalna pi nga hian MJA lam tenen hi chuan kanin po khop maya lomom po katia voina in hun lu tak senga helai huna in lokala kanin kom khom thei hi kalong khop mai kan hriat angin hei OMC laram chana President Lai District ZPM chu helai mi ania kan hrianga tin veila ma hian UPC Lalzam lian headquarters secretary Organization 4 ania Organization 4 hian hemi Lai District Engtin hi mo phurna an la kan zinga alo telve ani kan hriat angin kan maluka 12 Lai Autonomous District Council Engtin December ni thuma kan nei don ania ZPM party chuan hei hi kan la ursun khop maya Maniloka Dampabiel by-election kan machona chuda chuan ZPM party chuan Vanal Sailawa candidate kan vorchuka Vanal Sailawa kan candidate chu atling zo talovani hemi chungchanga hianin kan boruak chaidan le anhuwa thil kan han thlir dan a hian pulal do ma kai hruai kalphung thar Mipui Sorkar tia Mizoram Rel Mekhian na thatak kan thoka machop tam tak kan neya soisen po anilawani kalphung hui kalsanin kalphung thar malam kan panpuya kan state mel mangpo nasatakin tuna hian adanglam chhomeka political party kal to tenena adanglam riauna akal phung tharna em pakhat chu hun masalama khachuan sarkar piang te kha an mani party chau indu sakin nipui an phun loi thina teini ave thung chuan party malbil bi indu sakna lam nilovin party chung ko jok ten kan kal phung thar hi party mi te indu sakna bik po omlo tin party khoi tu te mindem chhome kani hei enga mozong tak chuan party khoi tu tan chuan a khom na chen om rualin hei hi kalphung thar mi zia ania tun ma tanga an lo sei to danin ulal du ma hian Mizoram Chief Minister nia anram hi akai khoi chuan sarkar le tur hian party dang tan chan som to lowang ati chu voina hian atakin alo lang chho tameka chuda chon Dampabiel by-election a khan MNF party le Congress le BJP te khan tangrualin minlo beiron ani Engtin anhai tela Congress le BJP beidong khan MNF boma Engtin ni khan an vote an pe ti hi kan hu chiang viawa chutianga beiron party kan mi chhomek lai chuan kan hriat angin lai rama po November ni som sang hi som hi panga khan
MNF district headquarter Lai district Congress committee LDCC te chu tho ho na thu thung siamin ni som pasari thla som pakhat khan chu an thu thung chu an sign felta a hei hi party rang te chu tho ho thin ani na chen chu aum ngei maya amaro chu Congress le MNF tho ho chan ero chu lai rama hian sarkar tha piang se ti du na lam nilovin ZPM lian zel tur hi kan theina konga kan dan be lo chuan thil tha an tina sa sia kalphung thar thil ro pui tak kan ram tan an tia Congress le MNF tan hian tho chho ve na rem chang om lovang ti le ZPM sarkar mai tur baka lai district a hian sarkar ngel nget sarkarin tlak CM in thak ve zut lo apian kan du na ki buaya tho ho hi an tum dan reu ru nia kan nga ya apoi kan ti khop maya tin MNF le Congress te chu party lian thang an nia in hal em mai in bau de reng mai in chau to a in sol bur thin party te an nia chungril lam in rem mi asilo sarkar tha siam tumna thinlung po nei chong lova hetia tho ho na thu thung an siam hi lairam mi puite hmangai na wang ni in kan threlova ZPM lian zel tur thik na le lairama sarkar het a an hlau ni in kan thria chu wang chon hei hi teni ZPM party te chuan tha kan tilowa ZPM candidate mi som ni panga te hmang hian he lairama hian sarkar tha ngel het ZPM sarkar ding ngei se ti hi lairam mi puiten min khiat saka chu kan thurun soya chu thurin tla kani ti min khiat sak turin kan ngen du bok ani adot le a chuan kan khiat angin KMMTTP kong chungchang a hian Mizoram governor chuan July ni som ni pakwa khan committee adina chuta chuan kan ZPM MLA puti la himpuya 32 lunglei west MLA chu chairman a ruatin study team kha din anita a he study team ina atum bera chu chimlam mi puiten kan rama maso na local tour zorin puilen post kan ti te border trade thar lo in mun chhawa hi mi puiten in rong khoma mobilization and awareness lam hoi zonga kalpuya chimlam kot chwa ataka alo hlotlin theina tura malak na ania chuta chuan December ni som pakhat le som pani hian helama hian mi pui awareness sensitization program te po bot saitum ani heta tak mai hian chimlam mi puite kan har thar atul hlea atira ka soitong khan ZPM chuan nimin pia maya cabinetin kan rela chimlam kot chwa lo ni chhomek tura hi Mizoram State University te kan da chuan chimlam nu chon thin te tan po hian kol alo eng chhowanga ti chuan KMMTPP road local turina zorin puilen post le border trade thar aron ti chhoutura po chimni puite hian kong eng kima man so na nga yani chumi ti tur chuan Mizoram State ta sarkar lai tenen in nerem taka in tho ho kan tho ho hi anga yani hei hi lo welcome thaturin kan ngen du bok cheu ani ti chuan lairam in than hi keini ZPM tan chuan kan experience kan thiam ti lam hoi zonga tongam tur kan ni lova no mathui tak kan la nei lova LADC lama kan district roi tu te unit roi tu ten thei to an chua tura po hian keini na kan ve chu lairam thar lairam a hian politics kalphung thar idinang u kan hriat angin tram khat chungin CM het po nei thei lovin
kan in thak zing zung maya Mizoram hun sang sang atanga kan thlir dana po lairam politics hi achiri in hriat nuam lowin bu a khuat thin ani hei tak mai hi ZPM ina Mizorama kalphung thar sarkar adin mek hi akil hnai tu le achim tu ni veila a tha in kan thri ani tin mitam takin an soi thina lai autonomous district council a chuan MR in hna an la vaka anget lovin an budget som za som ko panga te po staff lo an manga ti hi ania hemi chungchang a hian ke ni ZPM chuan LADC hian sarkar na kan chan chuan kan budget man dan te po mi pui te ta na the chuak tam zonga ma ni thu nei hun laia vote zon nan ringot mai in thei sem lo zong hian he kan halak dan te po hi za om zo nget zo a permanent chi zong te po hi kan thlir ani chu tur chuan tur kan ma lo ka in than lo om tur hi mangtang ka ila sarkar kal to te chin dan thalo kan politician candidate te riruput dan te po adik tok lo waniang sumle pai sen te po ngai na sa khop mai hetiang rega kan kal chuan kan lai ram hian malam eng entika ma amu thei kan rin lo wangin tuna hian lai ram mi puite hne na ZPM chuan Mizoram pung puya kalphung thar mi pui sarkar a kalpui me khi he lai ram a hian lo thleng sela LADC in thana hian ZPM sarkar lo piang ngei sela ti hi kan du dana nia a top lama chuan party lian pani Congress le MNF te hi in ngei ngai lo riru in mulo du dan po in anglo an nia engtin amoni hian sarkar form hlei thei lovin kan in than result hi lom ta se MNF te Congress te BJP te in tom hian sarkar siam tur angin lang don po ni se CM in chu na boi takin he kan lairam politics hi achim chele don tho ani ngei tak tak lawani Congress le MNF te hi abik takin chung chuan kan lairam tan hian sarkar tha in pedon lovani chuwang chuan lairam a hian sarkar ngel het tak loading se ti hi voina hian lai district MJA te nena in kompa in kan puang chok ani